social media celebrity Orange Gibberish aron langa ama channela live in a viewers tenena chuan zombie chu atak nge alem proof tura hiosan khopui apan mek thu aron puang ham mai virus ripui dar mek an soi chu inti der na nge atak nge ya thil thleng reilo te an riat fia thuai tur thu soin aman roken te chu an tar lang zunga ama lo clear tu te hena chuan Genshaw Mizo Movie channel subscribe tu le notification bell ona video therapy ang lo like ngal chur turin acha mulmul bok khopui chung fan kwal vel lai chuan reilo te a zombie rualin anron ta thut mai theito ba chakin atlan sawa a viewers tero chuan chan chop mai moti in munom thlir takhian an lo la thlir zui a hlau lutuk chu a o te po a loi vek to a tuemo ghost hunting lai anti try ai ngot khachuan a hlau om deuh mai thei zombie rual chu abuloka pungkhomin anron ve hnai zela chuti lai chuan chiangsa nanu po theito pin alo biru ve zel bok a biruk na buloka chuan helicopter aron thlok hlawa chulampan chuan zombie ho chu an tlan liam ta duak mai ani chiangsa nanu chuan remchanga la in an hnunga aron bai phei ve lawa room chunga chuan chiangsa na chu ngui takhian tukverbula alo dinga onjoy chuan an thian pa giang suwa an chan tak wangani ti hrethiamin theito pin alo hnem ve mek bok chuti lai chuan chiangsa nanu chu campus hunga ron lut nai zelin giang suwa kharon muta engma sheve heklo afa pom na chinan zot ngota chu vele zombie rual chuan anron bo ta huk mai chiangsa na la chuan anu chu tranpui nga in an bulloka aom ti renga hresilo school no pangho chuan building chunga treri emo thom dang lam deu engma hriatan nei tak lova chuan miss pakile naya ni ta chu an ladamani an ringta wangai ven thain an hreta jimmy ni ro chuan naya ni chu tual thattu ani miaw wangin dam reng tlak po ani lo thu alo soiboka an thukhel lai chu su hiya ka chuan lo pot chatin in thiar amamo takzet to thule bathroom a kalvedu anom le om lo azot kwalta ani an zawai mai chuan an lo du ve thum hloma amai ro chu an tom na pindan chua san ro thilti chi ani bok silo in chunglama tang zirlai pani te po rin om takin an lo la tom ve ngara yongji chuan a thien pa chol suan hena chuan tu man an ron chan lo tur thu soin an school building chapa ron halral vek du tu om se ti in du thua sam ta hial mai chol chu ero chuan beidong mai lo turin alo fui ve sawa dai su chuan bathroom lampana chhuachi je zang ni silo wang chuan tukvera tanga in thiar mai du thu asoi chuak ta hlol mai onjoy ero chuan an recording room chu toilet atana vasiam danglam arota tha an titlang ta ani sujo chuan politician le atim te hnena chuan an mani ron hruai tu tur helicopter chu atuk zingdar som pakhata ron thlen chau tur thu soin in chunglama munan lo han khuara ngai tur thu soya chu chuan vip secretary chu atilung oi lo ta hle mai an pu deva phone thale tur le chu mi zandar som pakhat mange ya helicopter chu ron tir jok turin alo nora amai ro chu su jo chuan a theilo ti a hra chiang si zirlai rol ho chu tukvera an handak chuak thin khopui chunga in le dor sang te chu athim deuh thupa namrai chuan an mani hruai tu tur tu ma reng an local abei seilo thu asoi chuak ta hial mai mipui te chu an tlan chuak ani lo vek chuan an thimang zo vek to ani arin thu asoya onjoy chuan engtin nge chu tiang ngai dan thalo tak chu inei tak mai le ti in alo zot le ta namrai chuan ladam chu ni se
eng kim huama anu aron tho chua dai to tur thuin alo chang let ve thung amero chu ponlama wa chuang chiani boxi lo wang chuan atu khowar ngak thleng phot turin thu anti tluta ani so ju chuan afanu angai to to ema wangin zanthim hnuaya poni se zong tura wa chu atum tamaya an politician ero chuan alorem tilo na samai rescue team hruai tu ani angin mitam tak nun na chu akuta aum meka chuti laya mimal du sak zong bik lo nei chu ati haulo turani thu hrilin akhakta ani sonjoril rupo abuai to mep hle mai guinam po eng tintin motlan chuakin chemtenen big bow alo tum ve meka building kota cycle loin hung ran chu awam hu chuak hlol mai man mo takin an khal chuak nga la amai ro chu thuiatlan hmain a chain ain phelta ani man mo takin school building lama bok atlan let le akal na pianga chuan shikayan lo ve zel bok nen a in dai lo tak zet atopa chuan principal room a bok tlan let le in avain kal khum tangota chuta po chuan zombie dang an lo la fowa atira police ko du lo tu an principal ngei pok ha dokan hnuaya alo biru ve rana ain thir ve to viawin arin orange gibberies po aril ru lo ha to hle mai khopui chung chu boina hlir biru mai lo chuan dam kho chuangai na rengom to lo tin a viewers te lo hril so thile damin kar takmewani to lai po chuan like le subscribe mol mai chu mai haulo turin alangen mol bok apia deuh preschool chu are deuh ruya wang chuan avapan hnaya tom himnana man atumta ani in chunga lut deuh chia chu no pangrual shikai to hoin anron talui mai le man mo baklengin a phit chuak nga la no pangin fiam na hmuna anin kwal ta zak mai ani a live stream na camera ala thlau dai le ngal detective jail chuan thilom dan dik tak je phaulova soiturin biong chan chu awang ngala science teacher ero chuan olsam te in achak jok ten achak lo jok te an tuk dola an hnuai chia thin na khovel ni thuin alo chang mau mai detective chuan thinrim taka thamin engwangin nge chu thil chu a thlen tir na chan azot le biong chan a chuan voi engemaw zat hril chekatuma ingai thadu lawani kha tiin bulatan ta afapa chu skula zirlai dangten anlo ti du da na sathin ema wangin anun na lak hial lo tum pha to a apa chuan atira chuan engma alo shave lem lo damdo ina afapa wa mu ta ka chuan thilom dan engkim a hrethiam ta skula chuan meeting nein zirlai zinga midang soi sakching ho chu an ko khoma amai ro chu guinam chuan anin ti na tak ngai lo thu le infiam satlia mai an ni thu soin lau thon tur engma aom lo thu a soi ngal zata an ti du da thin zirlai ho la chuan an ma ni dole zonga o ka lo chuala chu an ngam bok si lo action engma la lovin an chua zalen tamaya biong chana mangang chu police an zual ko le a amai ro chu abeise angin man la chuang si lo chuta an principal chuan damdoi lam company atanga pe chua to akhongai na wang liulewa a chhor chhun zom ta ani thu hrilin eng isu ma siam lo turin avo zuya amai ro chu zirlai sual ho chuan sim hnekin an pong por tul thung si an din hun khir tak chu a thak danglam theidon lo ti hria in a fapa jok thak danglam atumta ani virus thar alo piangta detective chuan inen kol na tur damdhoya omem ti nan zot chhun zoma biong chanero chuan
engdam doi mang ma a enkol dam thei ani lo thuin alo chang chu vele room chunga tang chuan anin hruai chuaka reilo te a police station chunga chuan silaya puak ta thak mai mishing cherry ni om tak khi an hre chhun zoma thok le khata building chu shikai ho chuan anron lu chil ta huk mai ani zombie rualin anron bo huk lai chuan biong chana chu alo khideu saka amai ro chu thok le khata a mela ronin thak danglam ta thut mai afa pale anupui chu amit thla a muin aril ru anathar le ta chuda detective lo bo buai tu zombie chu vamanin theitopin alo hnuk sanga chuti lai chuan a mei cheman be chuan abana tak ase sakve ta thut mai le virus lalpa chuan a virus siam chuangei chu akai ve ta ani jail chuan man mo taka kain atlan chiat pui ngal dora holwaya an tlan laklo lai chuan biong chana chu ading ta thut mai detective ne na chuan skula a laptop lo wazong chuak vat turin a hrila a en kol dam dan turpo an hmu chhuwa pha ngei a bei sei ani detective chuan ama biong chana po chu kalve ngal turin an soma amai ro chu lo narin zombie ho tan chocha a in tok ta je ila chu man mo takin atlan chuak nga la khulaya chuan virus kai ho an lo phumur to mai reilo te a biong chana po chu zombie a chang ve ta a mel chu ara bom hleni amai ro chu a chezia dangin virus kai dang dan nen ai nang tatlat lo pon lama chuan detective jail le hu chol te chu in tongin Hiosan High School vatloa science lab chunga laptop poimo tak vazon mu chuan tumta thim thama anwak chuak ta them mai atuk jing khualo war chuan school no pangho chuan ron tho chuak sapa amai ro chu be seilo takin an mani chanpui tur tu ma reng an ron lang talo cheu school in fiam na tual zola te chuan shikai ho chuan lo phumur mura ama ai main an tam to zo ke mati mai turani chunglama chuan helicopter te chu athok vut rang boka amai ro chu an mani hruai tu reng an ron lang thei chuang lo chuti lai chuan archery team zingami Harry chuan bathroom zim te a tom sen reng ai chuan pon lama wa chua phot mai chu aril ruk ta a thian te po chuan ron zui ve in an man ro nei ang te chu an hum veran hloma room chunga in khung ngot chu omzia aum don lova hria in onjo chuan emergency sign engemo siam alo rot ve mek bok namrai ero chuan sign siam ringot chu atok zo to lo ti soin tui haldang chara an tluk mangeya chanpui tu ko dan tur ngai tua arota chiang sana chuan zirtir tu te omna office room chunga phone man tur oma arin thu asoi chuak ta ani chuti lai chuan in chunga tang pani te po an lo boi to kher mai guina manne na poisan pek lo chuan an saruak thalak thedara vau annia poisa anin pek ma in virus aron dar ta si ion ju chuan guina ma phone zong tura wa chua arota chol su ero chuan angam chi alo thung atopa chuan yonji chu ama in a chuak ta ani chiang sana le su hiyo katepo phone zong turin an thok chuak le ta an kong zoiro a hau tak hle mai enge mo chen an kal nu chuan room chung chu an han bi dek ka zombie rual an lo phusalui lui le ngal man mo zetin chiang sana chu alet le ngala chutia din hun hlawom taka an din lai chuan chiang sana chuan onjoy in det puya tumlo azot hlol mai su hiya ka chuan chutiang zona chu tuna tan apoi mori lo thu soin malam pan turin a signal zawa zombie ho mu thailo turin banga chuan an bet pheita ani
guina ma phone zong turin yonji chu man mo takin atlan ve charchara amai ro chu konglaka zombie rual chuan anron bei da thut mai chiangsa na te thian dun chuan mei che treri that chu an hreta a an ngaya thazan lo hle zombie rual chuan du to kan nga hnu chuan yonji chu an kalchan le ta ani zirtir tu te office chunga chuan phone an da khom na mun chu apan nga la chuti lai chuan su hi ka te thian dun po tuk vera tangin an ron lut ve mek bok thilin churi tlau hi an hreta thut mai film khur takin an va bi dek deka eunji in an phone da khom alo thu chemek lai chu an va puta ani chiangsanan phone pakhat avalak zal lai chuan eunji chuan aron muta thut mai le thinrim to ka ron melin aron ngala chu vele pon lama tangin zombie rual an ron vak lut ve ngal chiangsa na chuan a phone lak chu anen chianga a mai ke to hi alo la ni zui man mo takin zombie rual kara chuan avatleng pheile a phone mai la himdam vek pakhat hi awazong muta hlau mai ani ti ngai na dang om to hek lo le a thian pa chu banglama lon le wat turin a hrila ani ero hallway lampanin atlan chuak ve thung principal chuan guina mamu thulai chu kaithovin akar chabi chu ape a parking lota akar zong chuak wat turin ati ani guina ma ero chuan pon chua chu alo du lo na samaya principal nen chuan inhnial chhun zomin tha te anin vote ti zui chuti lai chuan yonji kha aron har chuak le hlol mai alua tau na lai lo thi phung mai chu khoin cellphone om na dokan bok chu aron pan pheya sujo le atim te po helicopter muak turin in chunglama chho an lo tum ve mek bok zombie rual chu cabinet manga dang betin tui mangten an lo phua theito pan chualai chuan politician le a thui hroi de chu in chunglama atir chhota ani an thlen china pianga zombie rual chuan an ron chim huk zel bok nen anin dai lo kher mai chuti lai chuan in chung lu chhona kongkhar chu tala hian alo lain kal le tatlat mai le sujo chuan a thian pa chu lohan chhowa tala lohan chep cheturin a hrila theito pin zombie ho lo dan cha chu atum don ani tala an her chiat ma chuan sujo tui chu zo tatlat mai in chung lu chhona kongkharan hon theinu chuan usina chuan a thian pa chu an nei vena sujo chu stepa chuan amain aron pai chho khut mai usina chuan film khur takin a player chu an lo hum thasau sawa amai ro chu engtin ma aom lo nia a hriat ta kha chuan in chunglama anin kai chhota ani reilo te a helicopter po chu aron thleng ve ta chiangsa na chu theito pin alo latlan ve zela atopa chuan principal room a thleng hlol mai base lo dewin guina man principal lo phuar bet nok lai chu awa phok ta toktara manatum ti chu hairual anilo chiangsa na chuan chhuwa zalen ngal turin an hril tuara guina mero chuan athu soi chu angai poimo lo kher mai chuta chiangsa na chuan an classmate chezia chu video a recording police ne na complain a avauzuya guina mero chuan engama angai lo ti hriat takhian an principal rokhrui chu a cha sak ta thut mai le chiangsa na hne na chuan phone chu pekir turin a hril ngal bok anin sualta atopa chuan chiangsa na chuan phone chu charin atlan chhuwa puya engemo chen holwaya anin nu chuan guina ma chuan aum phadon lo ti hria in achemte hrol zet mai chuan chiangsa na chu avom ta ani next video a chunzom le ani yang video mu nom tak mu chunzom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la
like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia